Awle, article kan han chhiar dawn a, ngaithlatu zawng zawng ten ka channel la subscribe lo te khawngaih taka min lo subscribe sak zel turin ka ngen cheu a, like and share min lo tihsak zel bawk turin ka ngen bawk cheu a ni. Aiawt chiah politics ziaktu Mawitea Chhiartu Zotea Kawlni Han ti ve khanglang ila, kum naupang te mah ni ila, kan tunlai thangthar te zingah hian aiawt chiah hre lo, aiawt pawh hre lo, a chiah dan pawh hre lo leh hmu lo hi tam tak an awm awm e. A bikin zawl khawpui a leng leh tlem a khawpui lian deuh a leng tan phei chuan hriat loh theih tur tak a ni leh zual a. Zo khaw tam tak, khaw lian deuh a cheng thangthar zingah pawh hre lo leh hmu lo a awm theih tho bawk awm e. Hmanlai kan pi leh pu te hun atang tawhin chak ai hi man dan than kan nei a, kan chin tam leh kan uar ber te chu chak ai meichher chhit leh ai awt chiah hi a ni awm e. Ai awt chu rawn hnang emaw mau hmangin emaw an tahin an siam thin a, chak ai luhkhawmna tur bawm an siam a ni ber mai. Awlsam taka chak ai lut thei Chhuah leh theih tawh lohna tura a danna ha neiin an siamin an tah thin a ni. Chu a ha chu zuih deuhin an siam a, mihring tana phawi chhuah leh awlsam taka siam thin a ni. Chu aiawt chhungah chuan chak ai ei duh thil, vaimim rawh te, savun rawh emaw sahem rawh hmui te an dah a, Lui tui tlinna lai leh khawk rawk chak ai awm duhna tur ngeia an dahin an chiah thin a ni. Ni khat leh zan khat emaw an chiah a, an en leh a. Chak ai tamna ah chuan aiawt khat tunin an lo lut khawm thin a. Aiawt sawm chuang chiah a a tlak that chuan ah puar awlh tham a ni thin. Chutia an lut khawm chu aiawt tla an tih thin chu a ni. Khawpui hmun hrang hranga chak ai kan lei a kan ei thin hi chutianga ai awt chi a an man leh meichher chhita an man chu a ni deuh ber thin. Chutianga ai awt chiah kan sawi takah chuan kum 2019 a Zokhaw lam hla tak atanga Aizawl kal nen Aizawl veng pakhatah kan inhmu a. Aizawla kan tih tur ve ve te inzawtin kan inkawm a, a tih tur ka zawh chuan heti hian min chhang a, Ka aiawt chiah en turin ka kal a nih ber hi maw? a ti a, A eng aiawt nge i chiah a? ka tih chuan, Tun kum 2018 mla inthlanah khan kan candidate-ah ka vawk pasut nghak ka chiah alawm aw le, nui chung hian a ti a, kei pawh chuan, Chu. A tling si a, a va tla tha awm ve, ka ti a. Ani pawh chuan, Nia, phur deuhin en tur chuan ka kal chu a nia, eng tak ang ang mawle, nui hak hak chungin a ti a. Eng eng emaw sawi a kan inbiak zawh hnu chuan kan inthen ta a ni. Tuna ka han ngaihtuah kir leh hian kan Zoram politics khawvelah hian inthlan, a bik takin mla inthlanah hian Politics aiawt chiah an tam tur zia ka ngaihtuah ta a. Party a inhmang tam tak te leh candidate te campaign na tur sum lo thawh a aiawt chiah te, tawngka a huai tak tak a thudik leh dawt chawhpawlh pawh pawi ti lova party mi leh sanghet pawh ni lo, lo rak ring ve em em te, chung lam atanga hriatna dawng inti inthlan dawn zawl nei tam tak aiawt chiah lah lo awm ve bawk te. Sakhaw rawngbawltu atan leh an mi duh tak te awmna party an sawrkar lova demna em em. An tan zawng party an sawrkar a ngawi leh ta mai mai si tam tak lo awm ve bawk nen kan sawi chak ai nufa kal inzirtir ang lek Kan ni deuh ber mai. Awle chutiang zela inthlan a zawh hnu chuan aiawt chiah fuh leh fuh lo kan awm ta nuai mai thin a lo ni. A chiah fuh inti deuh leh fing deuh te chu ngawi rengin an nui ver ver a, a mawl phunglung deuh an invai vung nghal bawk a. Zawl nei hre fuh lo te lah pual lenga thlangtla an sawi ang maiin an reh hmak bawk a. Rawngbawltu tam tak chiah fuh lo te. Phun hun leh sawi huai hun a lo her chhuak ve leh a ni ngawt bawk a. Party a zuang lawr a chiah fuh tum reng reng a phe thin. Chiah fuh lo te lah ṭam tlan a pem chhuak zui an awm nghal nuk bawk a. Party tina awm kual kim, bu let pawh tam tak kan ram hian kan nei tih hi a chiang hle a ni. A chiah fuh deuh te chuan a contract zawng emaw, a sorkar hna zawng emaw in an aiawt chiah a tla thin bawk lah tak a. Party a nghet taka kum 20, 30, 40 dawn pa tam tak te chuan a ngai bawkin chempui an lei a, lo vatin an liam leh a. Aiawt chiah a rawn campaign a te chuan kan arpui tui lai kan lo talh sak ang hu tal pawh mi an sawipui tha leh duh meuh tawh si lo. Kan thlantlina te kan han be ve a, kan ngaihtuah dawn nia, an ti a. Lawm taka haw a, kum nga chhunga nghah chhuah nei ta chuang lo. Party-a awm ngai a awm a, nghak chang chang tu, thlawh hma neih thulh thei si lo, Zokhawpa kan va tam tak em. A hmu ve chhun ten kan contract hmuh kan han thawk ve a, opposition te leh inthlana aiawt chiah fuh lo ten corruption hmuh leh party in duhsakna uchuakah min han puan sakin mi an hmu sir he zui nghal bawk a. Keini zawng kan chan bik hi kan van nei hle tih chu inthlahrung deuh taka sa in kum a lo vei a ni zel bawk a. Hnam tlem te e ti lovin lungrualna tlang chunga len kan thei mawlh lo zawng a ni e. Kumin kum 2023 kum tawp lamah pawh hian mla inthlan kan hmachhawn leh dawn a, eng party nge i nih tih aiin eng party ah nge aiawt i chiah dawn inti ila kan nihna awm tak a ni deuh vek awm e. E, a ni tak e. A mipui aiawt chiah kan sawi a, aiawt a min hmang a min chiahtu party hotute leh candidate te tak hi a nia mi tam tak tana ngeiawm leh huat thlala chu ni. Congress luiah emaw, mnf luiah emaw, zpm luiah te a tam ber chu min chiah dawn a, bjp Mizoram lui leh AAP lui chu a la tein a la khawro deuh a, sawi lo mai ila A party lian pathuma min chiahtute hian tun huna biak an nawm ang hian an sorkar hunah biak han nuam se zawng thil ropui tak hmu lo mah ila a zia tak a awm. Mi an chi a, kan vote tling sauh sauh a, kan biak leh hleih theih loh te, hlawhtling chuang lova Aizawl kan kal velna thasen so zawng zawng te, mi an sawi hmuh thil tam tak kha khawiah nge a awm tak ang? Kar hnih khat a liam chuan kan thlan tlin chhungte emaw, a aiawt chiah tam deuh chhungte chuan office-ah mi pawh melh tha duh vak lovin an thu leh fer fur tawh a. A contract hna lam ni se a aiawt chiah tam ten kan haw san leh hlanin work order an lo hmu fer fur leh tawh bawk sia, a buaithlak teh zawng a ni e. Eng pawh ni se, kan ram politics a aiawt chiah te avanga kawng chhia, building chhia leh thil tam tak hi party hotute mawh chu a ni meuh mai a. Amaherawh chu hetiang a ti thin, kan ram political party te chunga awm zawng zawng te hi a bul tumtu, a mawhphurtu ber chu an ni awm e. Heng zawng zawng hian kan siam party hotute leh candidate zawng zawng ten kan hnawl ngam hunah chuan MPF in ar ven taka inthlan huna min ven a ngai tawh lo vang a, party mipui tam ber te pawhin ther hlo candidate te ah kan beisei ngam tawh lo bawk ang. Nuaih zatel candidate tan sen a ngaih loh hunah chuan ram hruaitu tha, party chhunga inphum ruh eng emaw zat leh neutral mi tha, ram hruaitu tur atana mi tha leh fel an lo chhuak ang a, chung mite chuan party tinah politics thianghlim taka khelin ram hruai hna thawk turin an in el tawh ang. Manifesto nei tha leh sawi thiam apiang ten rin an hlawh ang a, dawt sawi leh belh chian dawl lo te, party ruihchilhna avanga mi dik lo leh tha lo te tan tlatna a reh tawh ang. A tlinga a sorkar apiang ten hna an thawk tha tawh ang a, sorkar official ten huai takin hna an vilin an enkawl thei tawh bawk ang. A sorkar apiang te. Thawk tha lo leh manifesto ti hlawhtling tha lo apiang an tla zel tawh emaw, mla fel lo apiang an tla anga mi tha leh fel apiang an ding changin an tling thei tawh ang. Chutiang bawkin sorkar hnathawk tha lo an huang tau ngam lo vanga fel leh tha taka hna thawkin an awm tawh bawk ang. Chutiang bawkin party mipuite pawh eng eng emaw beisei reng renga Minister varanda a thu thluanga hming lama inkoh luh a ngai tawh lo bawk ang. Chuvangin haw u luia aiawt chiah ila chak ai a tla anga khawmualah taima tak leh rilru thianghlim takin hna thawk ila pawisa a tla bawk anga ram leh hnam Kristian nun mawi tak nen Kan ram hi ram intodelh leh ram nuamah i siam ang u. Kan article chhiar ngaithlatu zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi a. A lehpekah chuan love story lam leh pasal tha thawnthu thlengin ngaihthlak tur awm chho zel turah ngai ila. Chutiang pawh chu min lo ngaihthlak sak zel turin leh like and subscribe min lo tihsak zel turin ngaithlatute ka ngen nghal bawk cheu a ni.